Hello chibai vek ule in lo dam tlang em hei tun tum chu chuai thei lo te an sawi rekhai chanchin in hrilh leh dawn ang aw hei hi mi pasarih velin an lo request a ni a request ka awm nual mahsengin mi nawlpuina kan ngaihthlak chak kha thlan ve kha ngai a chuang chuan hei chuai thei lo rekhai chanchin hi ka rawn hrilh dawn chu aw tun tum chu rekhai hi Banu Rekha Ganesan hi October ni 10 kum 1954 ah a lo piang a. A pa hi Gemini Ganesan a ni a, Gemini nge an tih a, Gemini Ganesan an tih ka hre chiang chiah bik lo a. Hei Tamil lemchang thiam hming thang kha a ni a, Kadal Manan tih an lo koh thin, hmangaihna Lalpa tih an lo hriat thin kha a ni a. A hun lai khan lar vet vet viau mai a, kan sawi ang khan chu hmangaihna Lalpa tih hial mai a, an lo koh kha a ni a, lak rem rem khawp mai. Chuan a nu hi nu hmeltha tak mai film star tho a ni a, lemchang thiam kan tih kha a ni a, Pushpavalli a ni a, Telugu leh Tamil lemchang thiam lar em em a ni bawk a ni. Rekhai nu leh pa hi film star ve ve an ni tihna a nih chu. Rekhai a pian hianin a nu leh pa te hi an innei lo va, a naupan lai chuanin a pa nen hian a inzawmna a tha lo hle mai a, a pa hianin nula tam tak hmei te leh nupui te nei avang khanin Rekha te pawh hi chu til tukin inzawmna a nei tha lo a, amaherawh chu an len hnuah khanin inzawmna tha tak kha chu an nei leh a nih chu aw. Rekha hi India rama actress ah chuan lemchang thiam kan tih hming thang tawp khawk a ni a. Kum 40 chuang zet Bollywood leh South Indian film hrang hrang 180 chuangah khanin a lo inlar tawh a. Acting lamah hian thiamna hrang hlak a nei tih a sawi thin a ni. Rekha hian in unau hmeichhia pasarih leh mipa pakhat a nei a. Heng te hi a pa nupui dang te laka a unau half siblings kan tih ang chi te kha an ni hlawm a ni. A pianpui unau nu erawh hmeichhia pakhat a nei a, Radha Usman Sayed a niin ani hi model leh actress thin a ni aw. Chuanin Rekha pawh hi pasal nei tawhin tam tak chuanin nula senior emaw te kha in lo ti mai thei a, amaherawh chu kum 1990 khanin Delhi sumdawng mi hausa Mukesh Agarwal nen an innei a, mahse thla sarih hnuah khan a pasal hian mahni nunna laiin a boral chan ta a ni. Chuan Rekha hi kum 2012 khanin President Pratibha Patil-in Prime Minister Manmohan Singh-a rawtna angin Rajya Sabha MP ni turin a ruat a, kum 2018 thleng khanin he hna hi a chelh a ni. Amah hi mi tawng tam lo leh interview pawh pe ngai mang lo a nih avangin mi tam tak chuanin mi in thiarfihlim mi leh mi inkiltawih mi ni te pawn an sawi thin a ni. Chawimawina tam tak a dawng a, a bik takin film lamah phei chuanin chawimawina hi tam tak a dawng a. India sorkar chuan kum 2010 khanin ram mi hmingthang te hnenah khanin a pek thin chawimawina sang Padma Shri kha a lo hlan tawh bawk a. A he bakah hian chawimawina tam tak a dawng tawh kan tih kha bakah khanin National Film Award pakhat leh Filmfare Award vawi thum lai kha a lo dawng tawh bawk a ni. Kan sawi tak ang khanin Rekha hi mi zna danglam tak nei a ni a, hmeichhia chuanin danglam tak a ni ve hrim hrim a, ze hrang hrang nei mahse ril tak tak te an ni hlawm a. Hei hi a hnathawh ah hian a career ah hianin vawi tam tak a lo lan chhuah tir tawh bawk a. Mi ze hrang hrang anga lan a hnuah pawh khanin thiam tak leh danglam takin a rawn inlar, a rawn in reinvent leh nghal fo thei thin a ni an ti a ni. Chuvang chuan lemchan khawvelah chuan hetiang mi hi an duh em em mai a, eng ang role pawh hnehsawh taka chang chhuak thei kha a ni aw. Chuan a film ho zingah hian i hming thang tak tak a awm a, chungte chu kan han inhrilh thuak thuak ang kinah ah chipchiar chipchiar han tira chipchiar deuh hlek zawkin hei ai chipchiar deuh kan sawi ah zau turah pawh ngai teh ang aw. Umrao Jan kha kum 10,000 41 khan a chang a hi a hit em em mai a, chuanin Khubsurat tih kum 1980 ah khan ha pawh kha hit zet mai a ni a, chuanin Khun Bari Mang kan hria kum 1988 te chu a lemchan a lar em em leh sum la lut hnem te a ni a, kum 1990 hnu lamah chuanin film ah khan a inlan zing tawh lo hle a, mahse kum 1996 ah Khiladiyon Ka Khiladi film ah khan misual hotu Underworld Don angah khan a inlan leh a. Chang tha viau mai a, Filmfare Award dang te a dawng leh a. Kum 2000 hnu lamah khanin nu lemah khan a chang chho tan tawh a. Koi Mil Gaya tih kum 2010 kum 2003 leh Chris 2006 te chu a film hlawhtling ber pawl an ni chho leh a ni. Tah khan nu lemah a chang chho a ni. Chuan Amitabh Bachchan nen hianin tun thleng hian sawi dun hi an la ni reng mai a. Kum 1970 vel khan Amitabh Bachchan nen hian film hlawhtling tak tak an lo chang dun tawh a. An mimal nunah pawh khan inhmangaihna awmin innei anga sawi zui te pawh khan an ni a. An film chan dun silsila kum 1981 phei kha chu an mimal nun nena khaikhin kha a ni hial a ni. Kan sawi thin ang khan tun thleng pawh hianin Amitabh-a nen hian la inkawp zui anga sawi te a ni a, a nupui ah Jaya pawh khan a thik nasa tih te pawh kha hei magazine tam takah te chuanin a lo lang thin a ni. Chuanin a film lar zual te mainstream hits kan tih ang chi te khan hrilh leh thuak thuak ang chauh aw. Mukadar ka Sikandar kum 1978 film hlawhtling em em a ni a, hei blockbuster hit kan tih ang chi kha a ni aw. Silsila Amitabh nena an chan dunna kha a ni a, hmangaihna lam tarlanna romantic drama a ni an larpui viau a ni kum 1981 khan. Khubsurat kha han bih chiang leh lawk ila kha kha kum 1980 a a chan a ni a, he film a a mize hlimawm tak mai a comic role lak hi a larpui em em mai a. Filmfare ah khanin award ah khan best actress kha dawnpui hial mai ni aw Khubsurat ah khan. Chuan Basira kha kum 1981 ah khan a chang a, hei hi chhungkaw chanchin tarlanna family drama hlawhtling tak mai kha a ni a. Chuan Kahani 2012 a chang leh a, a career hnulam tawh a ni a hei hi critics te fak leh sum lak lu lovah khan hlawhtling em em a ni. Khang ho ka sawi kha chu sum lam khan la lut hnem em em mai a. Chuan Koi Mil Gaya 20 23 leh Krist 26 science fiction film hlawhtling tak pahnih kha chang leh hengah hian nu nihna kha a chelh tawh a, nu angin a chang tawh a, hlawhtling em em a, Khiladion ka Khiladi 1996 a misual nu lema chan kha hlawhtlin pui em em super hit kha ni leh bawk a ni aw, chuanin film dang enge notable films kan tih ang chi ang kha sawi lang ve lawk ila. Sawan Bandon kha kum 1970, Utsav kha 1984, BV Hoto AC tih kha kum 1989 a chan te a ni a, heng ho hi chhinchhiah tlak film tha a chan te an ni bawk a ni. Chuanin hei ani hi Rekha hi ti teh ang, Bollywood original diva tia an lo sawi kha a ni a, Rekha-i hianin Kum 71 na a hmang mek kumin hian 72 a tling dawn a, Gen Z kan tih hei thangthar te chuanin superstar actress hi a lanna apiangah hmel zahawmna leh a chetzia mawi tak graceful an tih ang chi kha a larpui hle a ni. Chuanin kum 50 chuang zet chu lemchan khawvelah khan hun a hmang a, hemi chhung hianin film 180 chuang kha a lo chang tawh a, hemi avang hian ngaihsan awm tak zet a ni an ti a ni. Rekha hi sum leh pai khawl khawm lamah khan a emperor hi mi tam tak te hriat chak a ni a, Rekhai pian chan lawmna denchhen khan a hausakna chhut chhuah kha a ni a, a hlutna net worth hi crore 332 zet a ni. Chuan hei Mizo tawngah chuan crore kan tih hi Vaibelchhia tia kan sawi thin kha a ni a, chuvang chuanin Crore 332 a nih chuanin Vaibelchhe 332 lai a ni aw, hausakna kha aw. Lo hausa khawp mai. Chuanin mi tam tak hianin pasal sun tawh si nga tinge pasal nei anga sindur a hman tiin zawhna tam tak a lo awm a. Sindur kan tih chu chala tia ah hnam dangina vai ho ina an pasal nen lantirna ang chi kha a ni a. Chuvang chuan hei lemchang thiam Rekhai hianin sindur hi incheina atana thil a hman nuam leh amah nena inrem em em mai. Fashionable accessory ah khanin a lo hman avang khanin a pianna khuaah khanin sundur hman hi thil pangngai leh hmuh nuam tak a nih thu kha a sawi bawk a. A pasal boral tawh emaw, mi sawisep lakah emaw khanin thlunzawm tum fo mah sengin amah chuan icon style pakhat angin a pawm hmiah a. Hmeithai laka hnam dan leh khawtlangin a beiseina an neih thin te kha Pal chutin a duhthlanna chu kengkawh tlat ta a ni. Chuvang chuan tun thleng hianin sindur kha a la hmang reng a, social media internet velah khan han search mah ula a thlalakah khan sindur kha a la vuah reng zel a ni aw. Chuan Rekha hi tar thei lo vampire ang an ti a, tawngkam hi tunlai a tam em em mai a, vampire a ni a, chuvang chuanin a tar thei lo tih te khan an sawi hial a ni. Hemi tawngkam hi Bollywood actress thiam leh hmingthang Rekha hi chu kum tam tak liam hnuah pawh a la upa ve thei lo, aging in reverse, anga mi tam takina an ngaih vang kha a lo ni bawk a. A hmel hi a kum phu lova a la naupan reng avangin a leh a la chhiat loh reng avangin timeless tih te khan an lo sawi thin hun ina a tih chhiat loh tiin an lo sawi fo thin a ni. He thil hi fiamthu anga sawi a nih chang pawh a awm a, mahse a chhan dik tak erawh chu Hriselna leh yoga a ngaih pawimawh vang te leh a invawn uluk avang a ni tih te kha an sawi a ni a. Mi thenkhat sawi dan chuanin a vun te ti thar turin PRP, Platelet Rich Plasma Treatment, leh Vampire Facial tia hriat lar bawk hi a hmang thin tih te khan an sawi a. Khang thil tha tam tak kha chu a hmang ve bawk anga ani pawh mi lar a ni a, sum a ngah bawk a. Tunlaiah chuan mi hianin skin treatment kan tih te, skin care kan tih ang kha an hmang vek tawh a kha kha chu an sawi zui vak chi pawh kha a ni lo ni aw. A nei deuh hlekin a tha an hmang ang a, a nei lo deuh hlekin a tha lo an hmang kha tih ang vel kha a ni tawh a ni. Umm awle khati zawng kha tun tum atana kan inhrilh theih chu ni leh phawt mai sengin in mi duh zawng, mi nawlpui duh tur tlang lawn deuh te kha lo request ula chuan ka lo puan sak zel dawn cheu ni aw. Chuanin min lo hlut sak a, min lo ngaithla tute inchungah kan lawm em em e aw.